Hmeichhe aw, hmeichhe au aw hria an tih kha a ni ta a ni. Khami tumah khan mi pali in hmeichhe aw an hria e an ti a. In pali chuan in hre vek em? Aw chu hre vek. Awle, H. Ramdinpuii thi atanga kar hnihna kan lo chhungkai leh ta der mai a. Ramdinpuii thihna chungchangah thuthang chi hrang hrang te kan hria a. A then te chu thu belhchian dawl lo tak tak te pawh a ni ve a. Then a then erawh hi chu rin thu chu ni tho mah se la, thil ni thei, thil awm ang tak tak te chu mipuite hian kan sawi chhuak ve tho a ni tih laia hi hriat tel a tha khawp mai. Kan thuneitute lam hnuchhui tibuai lo zawnga tawngkam kan nei a nih chuan kan thuneitute lam hi kan tanpui ve a ni tih hi hriat tel tlat tur a ni. Tlem azawng pressure kan lo inpek thiam a nih phawt chuan awmzia chhe te te pawh lo nei ve thin a ni. Tichuan hei Ramdinpui tualthihna kal zelah tualthattu man chhuah a nih hma chu yma Mualthuam North Branch te an la tlaivar zel a ni tih kha kan report tel ni bawk ta sela. Umm, Lunglei Police lam te pawn IG story ah te pawh an rawn nei tawh a, tunah hian tumah rinhlel a man pawh pakhat mah an la awm lo a ni tih kha an rawn post a ni. Tichuan kan thuneitute lam pawh hian mipuite min rawn ngen ve bawk a, confirm na awm a nih loh chuan tuman Ramdinpui chungchangah thuthang dik lo post darh lo hram turin min rawn ngen a ni. Mipuite kan lo fimkhur hram hram dawn nia. Awle, hei hi Pu Vanana rawn kawm hi Thian ho kha an ni a, thian ho a Ramdinpuii zawng kha an ni a. Tichuan hmeichhe au thawm hria kha an ni tel bawk a ni. Enge in ngaih ve dan? Ramdinpuii au thawm a nih in ring ve em? Hemi zana Rema te thian ho ina hmeichhe au thawm An hriat a hi. Pu Vanana a kawmna hi i han ngaithla chhin ang aw. Hmeichhe aw, hmeichhe au aw hria an tih kha a ni ta a ni. Khami tumah khan mi pali in hmeichhe aw an hria e an ti a. In pali chuan in hre vek em? Aw chu. Aw, hre vek e. A hming khan kan au char char ta maw? E. Chuan khatia kan au kha Hmeichhe chau rau deuh pawh hian ka rawn chhang ta. Chumi chu minute thum bawr vel kha kan ngaithla a, mahse thawm ka hriat zui tur a awm tawh lo ta maw? A au chu vawi khat chauh pawh au nang e. Umm, vawi hnih ang vel kha chu chiang la tuk lo, chau deuh tham tuak khan ka rawn chhang ta maw? Ka bak kha hriat zui tur a awm tawh lo tawp. A ni maw? A ni le. E, Dindini aw ang deuhin i hria em? Amah kha i hriat chian tho a nih hmel a. Hmeichhe aw tih kha chu kan chiang a maw? Mahse la hriat chian kha a har ve lutuk a maw? Keimahni atang kha kan hnung lampang hriat deuh thaw ta, kan hnung puak deuh tih te a kan aw hriat a kha. Chumi chu kan ngai that a, light a kan en chin bak kha chu kan han hmu thei tawh lo ta, chhung a zing sia. Khami bakah chuan kan hre chhunzawm tawh lo, khawchhung lam mite kan han hrilh darh nghal a maw? Kan hriat zawh deuh tawh khan chu chu ni deuh mai kan hriat In au kha a rawn chhawn chu ang deuhin in ngai ni maw? Aw, kan au zo chiah kha mi rawn chhawn zui nghal a, chuan kan ngaithla kha thawm kha hriat zui tur awm tawh chuang lo ni chu. Awle awle, chulai chuan thil pakhat ngaihtuahna lo awm ve thei a awm a. Rin dan leh chhui dawnna hi kan sawi lo thei lo a, in thiante pariat kha pali pali in in then ta. Pali dang kha hetah a a ral leh lampangah khan kawr dung an zawh chho a, nangnin in au a, in au a kha in thiante khan an rawn chhang a ni thei ang em? Ti thei lo ang, ka i kan awmna atang kha chuan mual leh lam thawk mual tawp ang a awm ang kan ti ta maw? Kan au thawm kha chu keini chuan kan hre pha tawh lo hrim hrim ta. Mi rawn hmeichhe aw kan hriat ta kha chu keimahni awmna atang khan a hla lo. Kan hnung deuh lawk ang tak tak ah khan kan hre ta maw? In han kal eng nge ni in han han ti dawn nge ni in chhuk tur em mi ang in hriatna atang in awmna a sang zawk em? Umm lui kawr ruam ah kan awm ta. A hmeichhe aw kan hriat kha tlang lampang deuh kan chhak ang deuh si ah khan chho lo in chu khawchhung lampang kha kan hrilh zui ta maw kan nghah deuh hnu khan chuan khawchhung lam min rawn kal hnu khan kan zuk chhuk thla leh kha a ni ta in dap kual leh ta kan en nawn leh ta mahse han hriat zui em em tur kha chu kan nei tawh chuang lo a engmah sul hnu pawh in hmu lo a a awmna awm vel te chu in dap kual in en kual tihna a ni maw aw aw kal kual deuh Tichuan, hei hi Ramdinpuii bo zana Hmeichhe thawm, hmeichhe au thawm hria kha a ni ve bawk a, hei hi a bo zana hmeichhe au thawm hria kha a ni. Pu Vanana kawmna hi han ngaithla leh ta ila. Tichuan, a bo zan hi information kha an la inhriat tir lo avangin tuna mi te pawh hian a bo tih kha a hre bik lo a ni tih kha kan sawi tel lang ni bawk ta se la. A bo zana aw hria a ni a, kan han pan ta chawt a, i aw hriat dan vel kha min han hrilh thei em? Khami zan khanin ka meng rei hrim hrim a, dar khat ka pel a phone en khan. Tichuan kan phone ka dah kan muhil tan kha ka mang hriat a ni. Hei mang ang au vawikhat au thawt hmeichhia ina hei thil an hlau a an au thawt ang hian tiang hian ka hria ka harh zawk mai a. Tah chuanin hriat zawm tur kha awm tawh chuang lo a tichuan. Ahh eng nge niang aw ka tia ka ngaihtuah rilru a marawh chu tunlai thi eng nge kan ka lo meng rei thin nen hna kan lo thawk ha bawk nen thisen lo chak lo bawk nen a niang chu mai mi zial deuh reuh khan ka awm a ka ka che thei tawh lo ni tichuan ka rum chhuak ta ka nu in min sawi vak vak a i tha em i tha em min tia ka harh zui ta tichuan aw tha e ka ti mai a tichuan. Ehh khami bak a kha chu hriat zawm em em kha ka nei tawh lo a ka tlaivar titi ni ka muhil chhunzawm thei tawh lo a. Au awi hriat avang chuan. Aw aw ka muhil chhunzawm thei ta lo a eng emaw mi mawlh tu riau kha awm ve nge maw ni pawh ka chiang ngam bik lo a. Awle tuna kan hriat theih chin chu khatiang kha a ni a sawi tawh ang khan police lam ten An chhui zel a, an chhui mek zel a, an chhui chhuah ngei pawh a rinawm a ni. A tul a nih phawt chuan social media ah hian mipuite pawh hian kan tawng tam ve hrim hrim pawh hian awmzia nei tih hi hria ila. Ngawih reng ai chuan an case hemi kal laia kan sawi tawh ang khan hemi case kal lai tibuai thei zawng a nih loh chuan tawng chhuah hrim hrim hian awmzia nei tih hi Mipuite hian kan hriat thar a tha tawh khawp mai. Chutih rual erawh chuan media hman thiam kha kan tan zel a ni tih kha hre thar zel bawk ila a tha ang e. Awle tawp nan Youth Icon Star BK-a'n Ramdinpui Puala hla lo phuah sak hi a pi hi an ngaihthlak tir a, a khawngaihthlak awm khawp mai a, a kum hi upa tawh awm si a, hei en reng reng pawh hian a lainat awm Tak zet a ni. Khawngaihthlak awm tak zet a ni. A tuar a sun a ni tih hi a hriat hle a ni. Ka khawngaih tak zet a ni. Awle, kan video tawp nan tawite in ngaithla ho ang u aw.